Awle, chibei vek ule. Kei hi Marcos Lalmuanpuia ka ni a, vawiinah hian inleng duang tak tak kan nei a, inhmelhriat tirna te kan nei chho dawn anga tichuan ka bul hnai atang hian a indawt hian hming leh veng te sawisel tichuan pawl hming an nei leh nei lo te pawh kan ngaithla chhunzawm chho teh ang. Kei hi ka hming chu Lalawmsang a nia, Losa tiin min ko thin a, Los Hnamte ti te pawh min ko a, i Zuangtuiah kan cheng mek a ni tunah hian. Ka hming chu RK Lalhruaitluang a ni a, model vengah tunah hian kan cheng mek a ni. Aw, kei hi Lalruatkima, RK Laichhap ka nia, Kanan vengah kan awm a ni. Aw, kei hi Lalhriatzuala ka ni a, Hriata kan inko a, Bawngkawnah kan awm mek a ni tunah. Aw, ka hming chu Lalrinkima a ni a, tunah hian Tuikawl North-ah kan cheng mek a ni. Kan nei a, Mizoram Moto Adventure Rally te nen inkawm hona hun kan rawn nei dawn a ni a, tichuan zawhna lut tan nghal mai ila, tu ber nge min chhang ang kha chu nangmahni lo insiam rem mai ula. Mizoram fang chhuak tur hian engtik atangin nge in inruahman a, in inbuatsaih nasa em tih kha min han chhang ula. Mizoram fang chhuak tur hianin i thla hnih khat chu kan han in prepare a, kan han in puahchah a, mahse kan rilruah chuanin i a lo rei ve tawh a, i bike hemi adventure kan ti mai a, bike adventure eng lampang kan tui tang hi chuanin kan rilruah a lian hle mai a, tunah tak kha chuanin thla hnih vel kha chu kan in puahchah a ni ber mai. Nangmahni lirthei vek em ni tunah hian ken a, tin riding gear te hi hau tak si a, engtiangin nge in inbuatsaih dan? Aw um kan bike ho hi bike hran hran kan keng a, mahni ta theuh kan keng a, e hetah bike at pakhatah chuanin Suzuki Adventure te kan keng a, chuanin hetah englo Hero Xpulse kan keng a, Chuan Himalayan RA Royal Enfield kan keng a, chuanin ka thiante kan thiante pahnih hianin KTM Adventure kha an keng bawk a. Chuanin hemi hi i mahni ta a nia, mahni kan a then ke ni ni ke ka bike leh Himalayan leh Xpulse hi tlemin a u deuh hlek tawh a, han te pawh kha siamna te kha keimahni kha kan han intum chho a, mahni seng so in a ni kan inkal kan kal ni. Inkal kual thui si a, kawng Duhthusam lo tak tak te pawh awm ngei ang a, chungah chuan in lirthei ken ho chu tunge inchhir deuh te in awm em? Kan ring lawk angin kan kalna tur hi Mizoram boundary hrula kal kan tih dawn avangin a hma atanga kan mahni lo ring lawk dan hrim hrim chuan kawng hi a tha lo ang tih hi kan rin dan lawk a ni sat a. Chuvang chuan keimahni bike hman hrim hrim pawh kha hetiang ang kawng chhia te, kawng tha te, a hman tur bik a duan adventure bike kan tih ang chi hmang kan ni a, keimahni bike ken ah chuanin chutiangin a kawng avangin harsatna kan nei hran pah lem lo. A nih leh intir thei ho chu a tayar lampangah te hman nuam deuh te awm ve em? Long run-na atana tayar nuam deuh te hi awm ve in ka hria a, chung vel chu in sawi zau thei em? Ka lo chhang hi. Nia, i a tire kha a awm teh meuh mai a, hei adventure riding kan tih chuanin kawng chhia tha kha a mix khan kan tlan ta, a changah chuan kawng tha deuh deuh highway te kan tlan a, kawng chhia te lui te kan kan a, eng te ni vang khanin dual purpose tire an ti ta, i hemi a ke a zia awm dan kha a chi dang ve deuh hlek ta, chu chu Khatiang ang ke bik kha kan hmang tun angah hi chuan i lei tur hi awm ve thin a, tun bika kan zinna ah hian kan hmang tlangpui. A bik deuh in inruak han hrim hrim tih nan maw tawh? A nih leh khawi atangin nge bul in tan? Kan bul tan dan hi Aizawl atangin West Phaileng ah kan chhuk a, chuanin khawthlang lamah Kan tlan a, sawtah chhim tawp kan va chhuak phei a, chutangin khawchhak lamah kan rawn kual lehin khawchhak tlang lung zawng zawng rawn hruk thlai Vairengte kan rawn chhuak thlai ta. Vairengte atangin kan bul tanna West Phaileng-ah bawk lut lehin Aizawl kan rawn chhuak chho. Mizoram fang chhuak tur khan ni eng zat nge hun in hman a, tin kawng lakah zan riah te awm ngei anga ei leh in chungchang lamah engtin nge in inbuatsaih? Aw, kan chhang a ni. Nia, ni sawm kha kan target. ania kan hun tiam chhung kha ania i sawm chhung kha kan tlan a chuan ei leh in lamah hi chuan vawikhat New Sachana kan riak a Marpara thlawp ah khan tah khan tent ah kan came out a lui bulah tah khan keimahni kan lunch pack ti mai teh ang ready to eat pack ang chi kha kan keng kha kan ei ta a a bakah kha chuan tourism sponsor kan ni ang khan tourist lodge ah kan thleng deuh cher cher a chuan Mar Parva ah Assam Rifle ah kan thleng a a bakah kha chuan lodge ah khan chaw kan ei tlangpui. Aw kan sawi zau belh lawk ang a kan rawngbawlna khan butane gas kan tia tunlai chuan hei camp te a lar ve tawh Mizoram pawh butane mahni nei te pawh hi kan awm ve nual tawh nei tur te pawh a awm a butane gas kan hmang a ih khami kan camp ah kha chuan chuan ih dry food dry mushroom tih te noodles te sa te pawh ro te pawh a lo awm a tiang kha kan hmang tlangpui a chuan ih kha thianpa khan a sawi tawh tho khan sawi zau leh duh chu Ih BSF leh khawthlang lamah BSF in min lo mikhual tha em em a, ih a eitur khua leh eitur awm miah lohna pawn mahni camp ah sawi chawp loin eitur min siam sak chuk chuk a, chuanin hetah Assam Rifle area kan luh chinah Assam Rifle ho in min lo mikhual tha em em bawk a, chhun chaw te min lo siam a, zing chaw te tlai chaw te, chuanin Chutiang zawng zawng pumpui zawkah chuanin Mizoram Tourism khanin anmahni lodge neih zawng zawngah khanin an privatise lohah chuan a thlawnin min awm tir vek a, an chungah pawh kan lawm hle a ni. Nangmahni tent in king vek tihna nge ni a, chulai chuan lodge te hotel te ni loah chuan engtiangin nge hun in hman zan engzat nge tent lamah in cham chhungin in riah? Umm kan chhang e. Tent kha aw keimahni hi mimal teuh hian kan keng vek a, chuan tent ah hian zan hnih ang chu ni chu kan riah hetah New Sachana leh I Suangpui lawnah khan kan riak a, a bak chu lodge ah khan thlenna nuam takah khan kan thleng thei deuh vek a ni. Umm, tent a inriah em? Tunlai khua nuam lo a tam si a, chung velah chuan harsatna te in tawk em? A harsatna kan tawk lem lo mahse kan kal hun lai tak kha khawlum lai lutuk mai kha nia, a uap thei khawp mai a, I tent a kan riah khan a uap deuh hlek a, mahse kan sawi zuai ang a, kan sponsor te hian pakhat hian Alex Thanga te hianin fund rep te hi min pe a, kha kha a tangkai khawp mai kan tent chungah khan kan han on thin a, i chu chu a hrehawm lohna a ni. A ni le, tun tum i program ah hian tuin nge sponsor chu? Aw kan sawi leh mai nge. I nia hei Pathian zarah hun chep tak karah sponsor kan han zawng a, kan han hmu nual a. I kan main sponsor te hi Alex Thanga te an nia chuan a dawtah Petronas, CF Moto tih te, Arkia leh Trinity Health and Fitness te, Mizoram Tourism a ni bawk a, Assam Rifle te chuan Monster Energy a tel bawk a. Le keimahni kan bike khalh mil khanin hemi dealer te hian min rawn sponsor bawk a, LBS Suzuki te, KTM Aizawl te leh Hero Amui te khang ho kha kan sponsor te chu a ni e. In program a ropui bawk a, sponsor pawh sponsor tu pawhin nei tha hle mai, in lawmpui awm kan ti teh ang. Tichuan hei Mizoramah Adventure lamah chuan kan mihrang tak tak te in ni a, zawhna kan peng lawk ang a, Adventure lamah hian in min hman tanna rei tawh hlawm em? A hal te te in min han chhang teh u. Aw, ka kan chhang anga i adventure tih khanin hemi adventure sports a a chi hran hran a awm a, tiang chi hran hran khanin tlanglawn te, sport climbing, rafting leh paragliding tih vel khan kei hi Ka inhmanna rei tawh a, middle school kan kal laiin Mizoram aiawhin sport line vek hian kan lo tel tawh a. Mahse, kha kha chu adventure sport chi khat mai kha ni se, hemi bike bik ah hi chuan ka telna hi la rei lo thung ta. Mizoram hetiang adventure bike ah hi chuanin ka Himalayan neih hi ka bike adventure bike ka vawikhat neihna a nia. A nih chuanin kum hemi adventure bike bik ah chuanin ka ka kum ngana ang vel chauh a la ni dawn ni chu khami adventure bike adventure tour bik ah chuan. Tuna kan thianpa rawn sawi ang khan tuna keimahni group ah hianin adventure sports lama Mizorama kan mi hrang tak tak pahnih hei kan thiante kan thiante pahnih RK leh Hriatzuala hi Mizoram adventure sports a sulhnu nei lian tak tak an ni dun a. Hei a dang mi mi pathum hi chu hemi adventure sports kan tih ah hianin kan in hmang lutuk lo a mahse Hei motorcycle adventure lamah hian keini hi kan tui ve hlawm a, adventure sports takah tui ve lo mai adventure thil hrim hrimah hi chuanin kan in hnamhnawih kan tuipui na hi a rei ve tlang tawh ang reng hlawm. Nia i hei kan tui dan hi a inang lo nual a. Keimah bik hi chu bike lamah hianin ka tui hi a rei tawh ang reng a, bike hi ka hralh a, ka ka bike hi ka tui te hi a rei ve tawh ang reng a, engtinge kan hralh te hianin ka lei leh thin a, khatiang chi kha ka nia. Chuan tun hnaiah hianin i Badlanders Moto Adventure Club kan tia, chu chu hemi adventure riding hrim hrimah hianin Tih kan in concentrate ta, chutah chuan President leh Founder ni lai mek a ni bawk a. Ahh chuan aw khatiang ang adventure riding hrim hrim kha kan club hianin kan tih avang hianin kan ti ve nasa khawp mai tunah hian kan zin nasa a nih chu. Ahh adventure ah chuan nia i pawila a case siam khan high school kan chhuah hlim atang khan adventure sports hrang ah pek hrang hrang hi chu ka tel chho ve tan a tichuan sport and services adventure wing in phai lamah te training turin min tir chho tikhan kan han ti chho ve a hei kum 15 dawn chu kan lo inhawng ve ta motorcycle adventure takah hi chuanin ih 1026 vel Himalaya rawn chhut tir vel atang khanin kan tui chih ve tan a adventure kha ih ti hrang hrangin a sawi theih a adventure tih awmzia chuan harsatna ih hmachhawn tura inbuatsaihna ih kan tur an hlen tura inbuatsaihna kha a ni a tunah hian awmzia chu motorcycle adventure hmangin motorcycle hmangin adventure dang kan ti a, hei hi kan tan chuan thil thar pakhat a ni leh zual a ni tih ka sawi ve duh chu. Aw motorcycle adventure bikah hian kei hi ka la hrang vak bik lo a, kum thum bawr vel hi chu hei kan tui chho atang a la ni chauh a, hei thiante ho zarah tiang ten an han thleng chho thei a, a bikin keimah bikah chuan lawmthu sawi na tur tam tak ka nei a, motor adventure motor bike motorcycle adventure bikah hi chuan kum thum bawr vel awr chauh a ni ka la luh chilh kei chu. A ni leh, adventure hrim hrim hi Mizoramah hian kan tuipui viau tawhin in hria em? In sawi chak zawk tak a ni ka ring a. Kan kan tuipui a, kan tuipui dan hi tlem hian la fuh lo deuh awm a, han ti la a tha lo lam pawn pawn chu i A nuam ti zawk ringawt hian kan la kalpui lutuk a, chutiang ni lo hianin Mizoram atanga pen chhuak zawng hian tuipui thei lang. Hetia kan vaw tlai lampanga lockdown an zo tan vel riah chhuah kan hrat lutuk tih te pawh kha adventure kem vek a nia, pawm vek tho a nia, a ni lo tih theih lo a. Mahse kha ta tawp ringawt lo khanin ih hei ai hianin ih la lar thei a ni a, Mizoram pawn chhuah phahna kan tih chu Mizoram aiawh tel te emaw, Tlanglawn Mizoram aiawh Tlanglawn te emaw a ni lo panin ih sumdawn nan te pawh hman dan zawng hianin a lar theih kan beisei a, beisei vanga hetia la ti ngar ngar hi kan ni bawk a. Tuna ih Mizorama tourism kan tia ih tourism tourist kan ni tlem em em a, heng te pawh hi ih Mizoram hianin tourist ah hianin zawrh tur em em vak kan nei lo a, kan ram vel hi a mawi a mawi kan ti laiin kan ram ai mawi tam tak a awm a. Chuvang chuanin kan hemi adventure adventure tourism lo hi chu ka ngaihdanah chuan adventure tourism lo hi chu ih hnam dangah hian zawrh tur kan nei loin ka hria a. Heti zawng zawk hianin ih a tui ve pawisa nei keimahni e tam taka nei zawk te pawh hianin rawn invest ngam se chuan Khatiang zawng han tui chho lang kan ka lo ngawt ang, kan lo ngawt ang. Ni e, state development atan hrim hrim pawh kawng ro thui tak a su thei niin a lang tawh. A nih leh zawhna ngai han let leh ta ila, khawi ah. In kal kual thui si a, kawng lakah lirthei chhiat te emaw harsatna tawk te in awm em? Tin, mihring taksa lamah dam lohna te khatiang te kha in tawk ve em? Nia, kan kal thui khawp mai a, kilometre 1200 vel ni maw? 1200 bawr vel. Chutiang vel chu kan kal a. Nia, Pathian zarah kan tluang ang reng a, amaherawh chu khawl thil te a nia leh mihring te pawh kan hriselna te inang lo a, mahse chuti chung chung chuanin harsatna lian tham kan tawk lo a, a ke thep kha vawi hnih thum vel chu kan han tawk ve a, mahse mak deuh chu a ke a thep pawh khanin a siam awlsam hlir ho kha kan chhia a, tube nei ho kha an chhe lo a, kha kha A mak hi ka ti zawk a, Pathian hian min veng ka ti mai a, i tubeless te chutiang kan han i vit nawk nawk a, kan tlan leh mai ta, kha kha kan bike chhiat chu nia chuan kan thianpa RK bike hi kan rawn haw lampang khanin i a swing arm hi a lo khi tuar mai a, a lo i chat dawn ang khan kan hria a, mahse chu pawh chu kan haw i Aizawl kan rawn hnaih lam a ni tawh ta, i kilometer 7000 vel tur a tlan tawh ta te. Tiang vel chu nia, a bike kha a rei ve tawh a, kha chu i thil awm thei ania, mahse chu i harsatna kan tawk lo a ni, vekin Pathian zarah kan tha i tuam takin kan kal. A lawmawm hle mai program in tum ang tuam takin in hmang thei niin a lang a, a nih leh in kalna lamah engtiang chiah in nge mipuiin an lo dawnsawn thin che u? Aw, keimah kan sawi leh mai a ni. Kan kalna lamah hianin i tu en lo khan engah Assam Rifle khanin min lo mikhual thin kan tih khan min mikhual tha ang reng khawp mai a. I mipui school naupang an lo ko khawm a, awareness campaign an deuh hlek ten thusawina te kan han min han nei tir a, i bawlhhlawh peih loh tur tih te, i mi an fai tur a ni ang tih ang zawng te leh i damdawi lamah fimkhur tur tih ang chi te khanin thusawina hun te kan nei thin a, school naupang tam tak an lo ko khawm a, a lawmawm thin hle a chuan I a thenah phei chuanin khawi khuang i kha an riahna kha an VCP Suangpui lawnah te pawh khanin VC ho khan min lo mikhual tha khawp mai a. I Suangpui khami zah khan Suangpui lawn pelh tum kan nia mahse kan chauh tak lutuk avang leh tum aia kan thlen tlai vang khan Suangpui lawnah riah kan dil an inren lo khan a zanah te pawh nia a tuk zingah pawh min rawn bai bai thlap a, min rawn mang tha thlap a. Kan beisei Phak bakin min mikhual tha. Vairengte tourist lodge erawh chu nuam vak lo a ni. Duhthu sam vak lo deuh a ni phawt tawh. A nih leh Mizoram atanga in chhuah dawnin engtiangin nge in chhuah a vei liamtu cheu emaw khatiang te tin in lo let leh lamah lo tawng sawngtu cheu te kha in nei em? Keimah bawk hian ka sawi leh mai a, i kan chhuah dawn khanin tuna DIG Brigadier Uday Upadey sawn min flag off a, Assam Rifle Lammual atangin grass ah bike te kan tlan lut a, inthlahrun awm khawp mai a, anmahni han tlan lut tur khan min ti mek se Lammual atang chuan min flag off a, chuanin kan rawn thlen hnu kan rawn thlen zang hei Inrinni Inrinni zan a nih avang khanin flag off program flag in program hmang hmang lo khan thawh tan zingah khan flag in program kan hmang a, ih kan transport minister zawng takin min flag in a ni chawtah ih Lamual ah tho Lamual tih ah anmahni hall ah zawk sawn a playground an ni tawh lovin. Assam Rifles hall ah. Aw Assam Rifle hall ah. Dawngsawngtu leh ngaihsaktu pawh in nei tha a, in program Mizoram fan chhuah in neih hi engvanga ti nge in nei a, eng nge in tih chhan? Tin, a hlawhtling thawkhatin in hria em tih kha chip chiah deuh hlekin. Kan tih chhan ber pakhat chu kan hmu ngai lo la hmu kan chak ang ber mai a, chubakah keimahni ram hi fan chhuah a, Keimahni ram hi hmuh a tam thei ang ber kan chu a, chu chu internet lamah te midang ten an rawn kal chak ve theihna tura phawrh chhuah hi kan duh kan rilru ah a lian em em a, chu bakah thalai te tuna Mizo thalai te ih biking ah kan tui hal em em a, ih chung te chu adventure motorcycling lampang hi Mizo thalaite hian tun ai hian intih hmuh ila, hmun hran hranah kan ram te hi fang kual ila, tlan kual ila, khawlaiah chak tak tak a tlan lo a, bengchheng tak tak a tlan lo a, khatiang zawnga mi tan a hnawk lo zawnga bike kan lawm dan te kan lawm thiam kan duh a khatiang tur atana mina an rawn tih duh ve na rilru an neih theihna tur te leh chu kan sawi ang khan keimahni ram hmuh kal kual kan duh vang hrim hrim te leh keimahni ram promote mi na an kal chak ve theihna tur atana han pho chhuah kan duh avang ten a ni tuna kan kalna chhan hi chu. Kan sawi belh lawk. Nia i Mizoram hi a lian lo a, i a lian lem lo a, bike phei chuanin ni khat chhungin a a dung leh vang hi a tlan chhuah thei a nia. I hei social media te pawh a niang chu i khawi khawi a mawni hian kan ram hi kan la ti lang tlem em em a leh Mizo te hianin kan kan ram ngei pawh hi kan la i dai zau lo em em a. Chu chu mahni ram te chu eng nge i fan duhna rilru khan kan khat a ni han i kan hmu ngai lo te a bikin hetah chakma khua lampang awm te saw lampang chhim lampang saw mi la kal tam em em lo nan ta ka sawi awmzia chu Aizawl mi ti teh ang mi nawlpui i entirnan hemi a boundary Bangladesh leh hemi Mizoram a nina India inrina phei chu chu mi nawlpuina kan la hmuh tam lo ni vang khanin khang zawng zawng kha thalai te pawh hian rawn ching tam se kan vaia hmuh tam te hi i kan tih tur niin kan hria a chuan ka thiante hian min ti thin a engatinge i interstate te hi i in tlan ve loh i engatinge i tui vak loh hi an ti thin a ka chhang thin chu a mahni ram ngei hi i han fang chhuak phawt ila chumi zawh chuan interstate te hi chu ka la ngaihtuah ve ang tiin ka chhang thin. Ka thiante hian sawi belh ka sim hrim hrim a nge tum tum kan kal nangmahnia a awm dan hei nge in kal chak chhan in tum ang a ni em tiang zawng. Nia kan kal chak chhan chu i nachin khan i sawi fel fai viau tawh na i sawi anga min hnawn thak deuh ah chuan i social media hemi internet platform ah hian Mizoram hi kan la Mizo ho hian kan la tar chhuak lo nasa lutuk a nachin a ka sawi tho khanin i tourism adventure tourism a sum kan lak duh dawn ni chuanin i hnam dangin an hmuh theih a kan pho chhuah ngai a chuvanga kal lui pawh kan nia tun tuma kan zin ni sawm chhung zan sawm Ni sawm zan sawm kan zin pawh kha i tian camera kan keng a, camera action camera kan keng vek a, chuanin camera dang pangngai kan keng bawk a, kha kha a full in i documentary in Zonet ah Zonet nen kan in partnership a, Zonet in min chhuahsak vek dawn a.